ole ka thon thu chiar lo ngai thatu te chibai le ve kule man la hian feiri te lal rama chuan lal ro pui tak mai le anu pui fel tak mai te chuan ro an jela lal te nu pa chuan fa pahnih nein au pa jok chu mi pa ani a ano pang jok chu me chi ani in a hmel tha em maya lal fanu lo pian ni chuan chimbal moi tak maya lo zamin pangpar te chu an parvul chu maya sawa te po chuan lal fanu lo piang chu lo lomin lal in le a che vela te chuan lim tak mai hian an lo thlok kwal hloma lal fanu po chu lim tak mai hian alo nui chuak ha khaka chu vele chuan an bul vela chuan pangpar huan moi em mai hi alo langa chung thil te chuan lal nu chu ati hlimin alom em a lal fanu hne na chuan ka fanu duat pangpar chitin reng te hi nangma lo lomin moi takin an lo parvul chu mai ani hi chu wangin imhinga tan po florai ti in ka phu ang o chu thai ti em a han ti a chu tiang chuan lal fanu florai lo piang chuan magic lal rama mitin te chu ati hlimin an lom tlang em ani hun chu local zelin lal fanu florai po chu alo thang lian ve zela ani telin a hmel te chu alo thajwal tela chu ba ka angil nein anu le pa te thu a oi em boka chu wang chuan anu le pa le a unau pa nei chun te po chuan an duatin an hmangai hlia mai ani chu mai chu ala nilawa lal fanu florai chu atai ma in an ram tan le midang te ta na in pe zau tak mai hi ani boka ni tin an lal ram hun sang chuan kalkwal velin mun tin mai chu pangpar moi chitin rengin avul tir chu mai thin ani amel than na mai ba ka chu anung chang moi tak mai chuan lal fanu florai chu ati ming thang zwal em a mitin te chuan an ngai na in an lal fanu chu an hmangai em veka akal na lama pianga chuan lom tu anga thin hle ani ni kha chu lal fanu flora in ani tin na nuam ti em a alo thomek lai chuan an hnuai lama chuan rimoi em mai hi asheta a chu rimoi chuan a hip em awangin engthil nge ni hriat achak ta em a chu wangin hnuai lama chuan azuk thlok thla a rimoi a hriat na lam chu pan zelin atopa chuan phul hring moi em mai hi azuk thleng ta a chulai hmuna chuan beram veng tu hian pheng long hi nuam ti mel tak mai hian alo tum hlar maya florai chu thingbuk phe na bi ruin beram veng tu in pheng long atum ri chu lim takin alo ngai thlata ni beram veng tu in a pheng long tum a han top vele chuan lal fanu florai chuan kut bengin ama chu alo loma florai kut beng ri chuan beram veng tu chu a thongin a thutna tang chuan a han tho chuaka abula nula mel thatak mai lo ding a hmu chuan mak ati em a an pahnih chuan mak ti le zakdeu tak chung chi hian anin en dun ta renga hun engemaw chen an han ngoi dun wang hnu chuan beram veng tu chuan ke hi fina kani a he phula beram veng thin tu hi kani e chuan nang hi tu ngei ni ve enga tinge kha thingbuk phe na khan ilo din renga a han ti a florai chuan flora i kani a chung lam lal rama khian lal fanu kani e helai hmuna hian I chunga thil thalo ti tura local kani lawania chu wangin lungai du su I pheng long tumri kha moi ka ti ema wangin ka local tamayani khongain ladang po min tum sakle theangem alo ti a Bram veng tu fina chuan ole tereng mai itan ladang kan tum le ange alo ti a ti chuan lal fanu florai chu Bram veng tu fina bula chuan thu in fina chuan florai tan chuan ladang mo em mai chu a han tum le ta hlar maya florai chuan nuam ti em chunga lo ngai thla in ama po chu a hria lo karin fina pheng long tum ri rem chuan alo zai ve ta a
chu tiang chuan an pahnih chuan an tuin nuam an ti dun em maya reilo te emaw an ti lai chuan khua chu alo thim dawn ta reng maya lalfanu florai chuan khua alo thim do dawn reng ani hi tuna chuan kan laljam lama ka le to angai ani a han ti a fina chuan ole a thalum ani chuan nidanga pu helai hmuna hian ilo kan le thina ngem alo ti a florai chuan ole te reng mai tuna tang chuan helai hmuna hian ipheng long tum ri ngai thla turin ni tin kalokal zia to ang chu thai ti alo ti a fina chuan ole tha ti te reng mai ni tin helai hmuna hian ilokal hun chu kalau ngak reng thin don nia alo ti a florai chuan ole thu ka tiam to chelum ma che tu na chuan atlai lu tuk to do ne kakal to mayang ti a soin athlok chho ta ngala chumini tang chuan thu anin tiam tun ang chuan lalfanu florai chu ni tin fina pheng long tum ngai thla turin leilama chuan akal tan si a finan pheng long atum lai chuan florai chu abula chuan lo thu in moi tak mai hian alo zai ve thin boka an pani chuan an hlim dunin an ni tin hun chu nuam ti takin an hmang dun thina rimoi an tum lo ka ra te chuan an pani chuan ti dunin an nuna an thil ton sang te an soi dun thina zoi in an lo in ngai na zual tela rei tak nuwa phe chuan an lo in hmangai dun ta hial mai ani chu tiang ani tin mai leilama fina kom tura akal tak zia wang chuan florai chuan ani tin hna te chu angai tha zo to a an lal rama thlai le pangpar te le leilama mi te thleng po chuan an lo chulin an lo vuai zo ta a chu thil chuan florai nu le pa chu a thong em a achan chu hriat ngei an du ta a feri pakhat chu thu pe in florai chu zui ru a athil ti thin te she turin an tir ta ni florai nu le pa ten thu an pe kang chuan feri te reu te mai chuan lalfanu florai chu azui ru chan ta a flora in ni tina athil ti thin chu a she chuak ta a ti chuan laltenu panhne na chuan lokir le in an hne na chuan thileng emaw hria chua anei to thu chu a han soya lalnu chuan chu engthil nge ni han soi wat te alo ti thuaya feri chuan lalfanu florai chu ka zui ruk nu in leilama athlok thala hi ka hmu a ama chu ka zui ta zela phul hring moi em maya hian beram veng tu in pheng long atum na bula alo thulai hi ka hmu ani an pani chuan anin potonin alandan chuan anin hmangai dun ni in ka hria ti in a soita a lal chuan chu tiang thil chu a thleng tur ani lawang eng ti kong mai in kan lal rama mi tu po hian mihring te ko vela mi chu an hmangai tur ani lo ani phei chu lal fanu ani le ngal chu ba ka athil ti wang hian anha zung te po angai tha to in thlai le pangpar te po tuna chuan an lo vuain an lo chu zo ta vek mai ani hi ti in thin rim takin a soita a lal chu a thinur awangin chu thil chu angai tha thei talawa florai chuan leilama kala fina chu a hmu thei to lo na turin apin na chuan englai po a kalkhum tla turin ami te na chuan thu apetani chu tiang anga pin dana kalkhuma ani wang chuan lalpanu florai chu achi aina sa in alungai ema fina bula chuan akal thei to don lawa wangin ama wang chuan fina chu alo lungai lutukang ti te a hlawa chu wangin phula fina thutna thin hmuna chuan apawar hmangin pangpar a chautir ta a flora in a hlau thonang ngeiin flora i alo kaltak lawa wang chuan fina chu alo mang angin alo lungai ema a thutna a pangpar lo chau a hmu chuan makti tak mai hian avapan vata flora chuan pangpar atang chuan aron beta a fin keima flora kani e kanu le paten
kan in lai chin na hi an lo hria chhuat do wangin kalau kala an rem ti to lova tuna hian kapindana min kal khumani ma se ke ma wang hian lo lungai lo la ka thalu tu kan hiya khalai huna khan arang the ang berin lo kal le dan tur kung kalau ngai tu ang aron ti a fina chuan nilove flora khata khan lo jok ru ke man khalai huna khan lo kal dan tur kung kalau ngai tu jok ang ti chuan inule pa te ne na chuan an ngai dam na delin an rilu chu min katum don ani alo ti a flora chuan engtin nge chu tiang thil chu tumpo itum the chu thil har sa top khok ani do na sin alo ti a fina chuan engtiang po in har sa don ma chela khalai huna khan kalokal the na turani don phot chuan theito pachwa mai do na lum inhen kalau thlen the na turin leilon ka siam don ani ti in alo changa flora chuan nilove chu tiang thil chu tilul suang che a hlom don lo tukania keima wanga inun na hlo thon omai da chu kadumia lawani khonga in fin helai local chu tum chuang che alo tile a fina chuan lau thong lu tukma da che flora ka fim khur do na lum nang ma ne na kanom dun the na tur ani don phot chuan eng thil po ti kain huam ve kani alo ti a flora chuan ole karing che lom ma se hei hi min tiam turani nang ma kha din mun hlo ma in da mia turani lawang film khur takin local la kalau ngak reng don che nia atia ti chuan pangpar chu alabo le tani chu ta tang chuan ni tin mai fina chuan lunglian pui pui mai te chu florai telal rama akal the na tur chuan har sa tak chungin a the top chhoin arem chho zela apui thlin lek lek to lai chuan ngei om deuh mai hian florai nu le pa chuan an lo ti chia chak le vek mai ani ma se fina chu abe dong do chuang lawa har sa hle ma chela abula tang chuan chan that le atum ta a lungpui lian pui pui mai te chu har sa ti tak le chaw em chunga nor khom zelin akute chu an thi zoi thlengin abe zela lungpui anor na lama chuan akute chu an pil shep shup to maya feji lal rama tang chuan lal fanu florai le anu le pa te chuan fina chevel chu an lo thlir ve renga florai chuan chu tianga ahmangain hun har sa le shi om tam tak apal tlang lai chu mu har sa ati em a anu le pa te an kal sun luk lan chuan man mu em mai hian apawar mangin shui zam chi se em mai hi asiama apindana tang chuan zuang chuakin chu shui se chi asiam chu fina ne na leila ma chuan a thlak thlatani finan chu shui zam chi chu alo mu ve le chuan flora in alo thlak ani ti hria in alo chel thuaya shuya chuan awai chhota a ma se shui chu a cha tok lawa wangin finan kong za ve vela a thleng chho to tia chuan van duai thlak tak mai in a chat le ta dai maya amangai chu din mun hlom taka ading ani ti a hriat vele chuan flora chu engthil po tor huamin awm na hmuna tang chuan leilama chuan a thlok thlave ta ngala fina leilama a thlawon von lai chu van nei thlak taka zukchel man hlavin anlal ramlama chuan thlo chhopui atum ta a ama ero chu ama chu feri der deble dorom tak mai ania wangin a chakna te chu alo be tham em maya a chau to em awangin kham sang tak zona chuan an thlata a chu ti lai tak chuan an bula chuan vatok rual hi an lo thloka an thla te chu inzom khomin fina le florai te an thutna tur chuan an rondo a ti chuan florai te chu ta chuan thu in vatok te chuan feri lal ram lampan chuan an thlo chhopui ta a anin mangai na chuan thil siam zong zong te ril ru chu an ne em awangin vatok te po chuan chanpui an du alo ni a vatok te chanpui na zara chuan fina le florai chuan feri lal ram chu him takin an thleng thei ta ni
Feiji lal ram an thlen chuan Finn le Florai chu kut in suin lal te nu pa motor chuan an kal duna lal te nu pa bo chuan an omna hmun atangin thil thlen dan zong chu an lo mu ve veka an fanu Florai le Finn ate in hmangai na chuan an ril ru a khoi ta em a ma se lal chuan thil dang hmanga Finn a chu fiana dang pek le ala du fana Finn a hne chuan ka fanu in hmangai zia ka hmu hian ka ril ru a hne tak zet ani ma se tu na hian chona dang pek le che ka duwa he chona hi ipal tlang the ani chuan ka fanu nen hian in hmangaya pungkho a inom dun karem ti sakang cheu ma se he chona hi a har sa in ana hle dun ania chu irem ti do nim a han ti a Finn a chuan ole eng tiang po in har sa don ma sila chona chu kapume alo ti a lal chuan alu bu ngat pa in doi a han chama an ma chuan kong thui tak mai hi alo langa chuta chuan hling zum tak tak le me al na sa tak mai chu Finn ra tur chuan an lo oma lal chuan tuna chuan I hu phur viau tu ang chu ti ro tuna hian he chona hi I be don san le du don ani chuan hun rem chang ka pe ang che I du pho chuan in nuk dok le the ania a han ti a ma che Finn a chuan tim na nei mi alo hian chu me al na sa tak le ling zum tak tak te chu a han rap ta a ke te chu akang na sa in a thi zoi mai boka ma che Finn a chuan be don san atum chuang lawa na ti em ma sela wai sen tak chungin chu chona hau tak zet mai chu azo chun zom ta zelani chu Florai chuan en harsa ati em ma Finn khongai takin du tok to sham te hetiang din mun hlom taka hian inda lul te chu he chona hi paltlang zo lovin lo boral pha ta la engtin nge ke hi kalo om ve ta kang alo ti a Finn a chuan lungai ma ta che Flora itan te chuan kanun na hial po hi ka hlan huwa ma chin chu wang chuan he chona po hi kapal tlang the nge yang mang ang lovin min ring top mai ro ti in alo changa ti chuan Finn a chuan a huai sen na le a hmangai na wang chuan chu chona hau tak zet mai le shiom tak mai chu apal tlang theita a me al hlua le ling zum tak tak te chu kalpelin Flora in alo hmana mun chu a thleng ta a Florai bula handin vele chuan thil engemaw hian ama chu ron thlo hwal velin thok le khata a hliam te chu choble chilin an lo dam ta hmal veka chuan Finn le Florai chu a thongin an pahnih chuan an hlim dun to hle ani Finn an a chona pek hau tak zet mai apal tlang le theita ka wang chuan lal chuan makati in a ril ru chu a hne zual hle a Finn a hne na chuan Finn nang hi tlangwal fel le huai sen tak mai chui lo ni nge hi chu wang chuan tuna chuan ka fanu ne na in hmangai na hi ka pom sak to chewani chu ba ka tuna tang chuan Feiji khovelami te le mishing te khovelami te anin hmangai ka phal lo na dan hi ka su to bokang ithil te hian ka ril ru hne in ka ngai dan po min thlak sak ta vek mai chu ni hi iro pui tak zetani ati a chu tianga lalin a han soi vele chuan Finn le Florai chu lim em in anin kwa dun ta vonga chu tarang chuan an pahnih chuan hlim tak le in hmangai takin an cheng dun ta zelani